Muante, Mizo, Hindu, Bung Somle, Parukna. Kua Alovara, Mi Nupui, Kaloni Taring Mai. Long oi takle, tui taka kapula siamtea amut hil suk lai khan. Katan muthil ve ngay na heklo. Kapula mureng nupui, nichung hian kangai tua na chu. Valtea a lir sia. Nichua rual velin katava. Kan riana pindan vel te chu kahan bel chianga. Dar thalang maa te chuan kavain ena. Zan lama ka charuk na sat avang le. Muhil lova ka avang te emani. Kamit alo sen room maya. Siam te chung te han mu po. Au porom du ngay may. Ani rui de urang mayin. Nupui aron hon chu. Rui ve rang trin tura anda ngay karinga. Chumi tirin tur tak chuan. Kamit la chu alo sen room may boksi. Aron tho hun ngak chuan kamule taria. Nakin dawa chuan thom. Aron nei tanak naka. Siam tea mutui lai po chu kakai thau ta. Zing ahan hara abula kalau la omren min han mu chuan. Alim le ani ti asiat maya. Ahme la tang poin achiar thei vek ani. Lim takin chaukalama apheya. Anu le pa tenhe na chuan. Nupui aruk thu avasil ta. Nizana kan ho khan. Zan reilam ani to avangin. Achung te an lo mu vek to. Tu ma sil lovin. Siam te pindana kan lut nga la. Kan mutamay ka ania. Mo an nei thu zinga. Anang siya tatut may chu. Kaum na pindana chuan an lo kal nga la. Anu le pa chuan ti takzet hiyan. Min lo lom ni in kasya. Hei chu kabay say pak til ani. Rui reng may trin. An fapain. Han en may poa. Rui du mel vetak. Mengsen al may nupui ahon. Nu le pa tan alom omin karing lo. Ma se an ni chuan. Lom tak tak mel an pusi. Makkati. Kalau rindan chuan. Kua alo varanga. Siam te chu nupui aron ruwani ti an shet vele. An han hau shep potanga. Chumin hua kei ngay po. Min la hau zui bokin karinga. Kei ni chuan in nei reng po tum mai la. Anu le pa te chuan. An phal tak tak po karing heklo. An phal talo ani po in. Kadu thu samchi ani zokang. Ma se chutiang an nitlat lo. Lom tak tak le lom vak lo chu. Puitling tan siya chan lo thay ani lova. Siam te nu le pa te hi. Lom tak tak an nitlat ani. An nin an ngay dana chuan. An fapa rui tleve may may. Kazui hodu le pasal atana nei dua. Ambula kalau riak ve ringot po chu mak an tizoka. Kamel liya pian pungte an han ena. An chung kwa chuan min pu lo hiyan an in shezok leta. Kei ma tak po chu rin ayin kain tlasung lo tapiana. Siam te nu le pa. Zaka pale raurel yani tenen chuan. Kan in chul nel chow tuaya. Min lo lom dan an thiam avang chuan. An bula katlang nel ve maya. Atira ka chuan. Siam te ang nei do ta chu. Zurui ve fotura. Min ngay na an neya. Ma se min han shachianga. Karui ve ngay tabok si lo te chu. An lom na tizol tu anizela. Chu may po nilovin. Kanin nei nu hiyan. Ariru alo siam ve aniyang chu. Siam te po in. Zuin chu aman san ve tamhi may boksi a. Nu le patan chuan. Lomom thua ni thua thum. Alo tlen hi anirungot renga. Chanchin te kan han in shachiang chow zela. Sumdo nga zintrin kani thu te. Aizola po. Sumdo na ko nga melriat kani ve nuol thu te. Kahan sil chuan. Nu le pa chu an phur le maya. Siam te ne na thok. Dunin sumdo na kong chu. Zo chun zom turin min fui tasap sawa. Hemi te chung kwa hi makkati. In ngay zon na ommi alovin. Siam te an lungoi takin min nei may dua. Makkati pota. In ang mi nge kani an shet ma hau atangin. Nu le pain lom takin min lo poma. Maktakani. Chu may alani lo. An mani sum nei sa mangin. Sum doon na titan may turpo in. Min la ring tazel. An makani. Nei len tumril rupu ni ta ila. Pathian rimruat taka kangay ngayang. Ma se kachunga an thatna avang chuan.
lom hle mai la karil ru ha na akiam chuan lo awangin omreng katum pha chuang lo kha le chen alo rui chil to keima awanga siamte an zu in aban san tak awang rongot po hian anu le pa in voi tam lom tu min sila keima ti thei ni lovin siamte felwang zo ani thu in kalo chang thina chu chu ka ngai dan dik tak po ani ke hian voi khat ma zunghei turin kala hril si lo ka hril ngai lovin a ngei zo ani nu le pa in chu ti taka min loma min ring ngam bok si chuan ka thei ang chu ti ve angai ta a zin chu ker lova sum don na han ti mai dan tur po alo om ve zela bul kan tran thale ta ani ma tlong hnen atang bokin ka han tran le a hnen atangin bungra zot tur kalak ba ka ka om dan tin reng chu ka hril veka siamte a ka nei chan le om ka tum dan te po ka hril thina siamte nen chuan kan thiamang to ka thahnem ngai taka kan bei awangin a hlok na po chop chilin kan mungal mai renga chutianga kan hlok na nu le pambula ka pasalin a han sei ve thei ta te chu lom em hian anu in nugul thau chungin lom tu min hril ve le chawng a siamte a ruk chop mai ma ni la chu in chunga chuan katlang tlata phiana zu in ngai to lek lova lokna uma afapa a han boi ve ta te chu an tan thil thar ani hetiangin siamte an thahnem ngai na thinlung tunma zongin alapu ngai lo ani anti boi taka lokna phili sekna tur om chu van nei thlak phianin ka hria chutianga ka taksa a boi lo chuan karil rulam a boi tlat walte a ngai to na hun nei man lek lova boi chu katan a thaber ani thahnem kan ngai dun awang le kan sum dona konga kan tluan awangin thlakhat a han vei meu chuan carpet kan pha lai chu atharin kan thlak thei ta a nu le pa chuan kan hi aya na sa in min chuang ani kan fridge man lai chu atet deuh awangin athar kan lei le a chutiang thil thar han nei te chu an lom thiam thin ngei mai keima awanga an nei thei veka nu le pa chuan an ngaya min fak mol mol reng hi ani mai sum don na bul kan tran lai hi Christmas don nai ani awangin kan van nei ve hrim boka thil zor le hral nom hun lai ani a chu ka van nei na tak ani rin moya te ma felate lo leng po hian an rin ai de ya kanin kop rema an hriat awang le siamte a zunghei ta mai ta chu mai chana mak an ti zia an soi thin chung zong chu keima fin le felna ka thil ti theina awanga lo oma an ngaya kani na aya na sadai hian min fak ni in ka hria ka in tla hrong deuh thin an ni chung kwa chuan lungoi tak le hlim takin khami kum Christmas kha an hmanga zuri telova Christmas le kum thar kum tam tak chunga an man voi khatna ani awangin an hlim ni in ka hria an soi fo mai ka chung ril nun an thri lo kum alo thara January thla alo in her chho le ta chu walte a lo ho hun ani Aizawl Civil Hospital a doctor na chu aron zom ta nge ya min mu tumin voi tam min ve kwal ti po ka hria ka thian nu ma tluang i mangin min mu dan tur po aron rot thin ma se a thei chen chu hel ram zel ka tumani pasal ka nei thu hi chu alo chho ma dai atang khan a hre to ngei tura ka nga ya Aizawl alo thlen hian ambar khai vak karin to lo ma se pasal kalo nei san na chan tak ero chu a hre lowang chu ka hril ang nge hril lowang mai chana in mulo mai la a chan chin min hril to khi chu anom ve zela mi pakhat phei chuan alo ho hlim dewa anu le pa te nen keima awanga anin hau na sak thu te po min hril ma se chungzong katan ngai thlak nuam po ani chuang to love Aizawl a han oma zu a in na sat zia te po min hril le zela zan lama a duty chang phei chuan ron tlak lo kopa a rui thin thu te po min hrila mana kawalte kha ani talo ani alo danglam ta
ma tlung khan thil om dan eng emaw chen chu alo hrila ma se keima nen atang nge ya hriat adu thu le voi khat tal in mu le adu thu alo suya chuti rol chuan ka lekha tur po alo da a chu lekha chuan min ngai thin zia le pasal kalo nei tamai chu mak ati thu te a chung te chuan eng ang po in ngai se min nei a in huam reng thu te le voi khat tal in mu adu thu a ziaka in mu dan tur chu keima rem chan anga ma tluang in mangin rem ruat turin min ron ngen boka chu lekha awang chuan ke chuan mu katum chuang lova tuna chuan mi nupui kani to in mu po ni la tun ma ang chuan min ngai to bik lawang chu tiang te noi bo ruak kara chuan hun engemaw chen chu ka oma katum ber chu valte tan be sei tur om lova in siam ani a chu chu ka hlenta chumi kong ka zawna lama chuan siam te hi chu man ro pakhat ve mai ani a hnena chen reng tum kani lo chuti ani chuan ka thil ti tum ber pakhat chu ka lo hlen chuak ta a engtin nge ka ti leang ka ke pen le na tur hi enge ni ta le lungleng le hreom tur hian ka om reng mai don em niang angaya om reng chu a theilo an ni chung kwa chu an lima an lung oi tok ani mai thei katan lung oi na tur a om ve lo chu wangin he in atanga ka chua hi a hun to ani ka om rei chuan chua le ar sa tol tol thei nau ka pai man phei chuan am boi zo vek don heti zonga kein ngai to lai hian siam tia nu le pa chuan man le mual ti fel dan tur an soi chen mai boxi a kum thar ma po khan an soi fo thina palai te po an han tira ma se kanu hna engma ka soi that du lo awangin chan dan tur a hre thiam lova thumu mal po nei lovin tun thlangin kanom ta a kum thara phei hi chuan ti fel thuai ngak lel takin siam te le anu le pa ta chuan min nora ma se chu chu katum ve dan ani lo ti chuan hun rei lo deuh chung chu siam te le anu le pa te chu an lom na ka han siam sak zoka ka ya tan ero hre om na mai ani chu wangin he in hi ka chho san to tur ani walte po in min be sei zui to lo wanga anu po in min ngen ang taka kati awangin lom thu min ril achak to nga tang chu man le mual ti fela in ku suina hun siam tha an ti thu te ti fel thoi thoi an ha lel thu te an soi le ta a chu chu katan hun rem chang ani ti hria in ka han hong nga zan ni khat kanu le ka fa te bula ka han ria ka nga chu ti chung chuan kanu po thil ti dan tur engkim ka lo soi pui anga ka om lain palai local se ti fel dan tur a mayang ti in lungmong takin min chhuat tir thei dan tur ka ngai tu a hetiang thu ka soi lai ka chhuwa ma deuh si hian walte lekha kha siam te an alo mu hlau maya a lekha kha ka ngai thu pui wak lo awangin ka lo da uluk lo deuh ni ngei tur ani pasal nei reng chung sia chutiang lekha ka dong chu siam te an angai thiam talowa min chhuwa chhal ta a ani chu alung oi lo ngang maya katan ero lung oi lo na tur emo han thup te chiam emo anga in ka hrelawa thil om dan engkim ka hril fiat talo lo ani ol sam taka kan in ruk mai na chan kha walte lak atanga in thiar filim ka du wang ani thu te he ina hian om reng ka tum lo dan te ka hril ta veka chuti laia siam te mel chu mu hre om ka ti khop mai siam te nen kan in kara thil om dan chu anu le pa te kan hril lem lova chu wangin an ni chuan in soi fel thei dan kong an la dab renga kan in soi fel thei na tur nia an rin awangin ka ho chu an rem ti tamai renga ho le tuma chuak kani lova ka ngai dan dik tak ni lo an hena ka soi awangin chung rila chuan ka in thiam lo kop mai ma se chu chu ka chuat thei dan ol samber ni in ka hrebok si a siam te a ka han chua san le a kanu le u nau te ka fa te hna ka han kir le chu ka tui tla talo hle mai an mi ngai dana chuan nun thla da mi pa ringot ngai to a ruak ruak mai ka lo ni ta a
ka thil ti a piang mai chu ril hlelh thlerin min thlir ta a kan in kalo ti ve bera pawh chuan thlamuan na a awm ta lo min del tu thil zong zong ka han ngai tua khawm phei chuan ka phur zo lo ani ber mai walte nen kan chung chang ringot pawh hi ka phur tok tak meu ani to a siam te chung ko in min karna a tel ve le ngala chumi pia lama ka chung te ngei atang po in phur ri tak phur tur kalo nei bel le ta zel kanu phei chuan tongkam na tak takin min hawa chu chung ko a cheng ve tlak lo ang hiala chuan min chhuah tamai bok si a kan ina po leng ve lo ni in ka in hria ka om ve theina tur chu he rama ni lo ram danga zon angai ni taberin ka hria chuti lo chuan ka dam zo chuang lawang ti hi ka ngai dan ani tak awangin ka chan chin chu ti hian i mu thei turin ka ziak ta a rei lo te a zoram hi ka chua san to dona ka kut nge ya ka ziak hi i lo ngai hlu du ani lo chuan ka lawm anga midang chiar tir ve du te i nei po in i thu thu ni ro se dam takin omula kovel lo la om le tura chuan kanin mule mai thei asin kapa kawanga emo i fanu montei ma pui tia i ko thin kha ole ton tumatan chuan ti zong hi kan ngai thlak thei chu lo ni le ta a ngai thla tu te zong zong chunga atharin lom thu kan soi le ani e